Awle, tun tumah pawh kan tih dan thin ang bawkin tawnhriat mak leh dangdai tak tak lo awm tak tak te kan rawn lawr khawm leh dawn a ni a. A tir atanga tawp thlenga min lo ngaihthlak sak leh theuh turin ka han ngen cheu a, tin like leh comment kha theihnghilh lo ila, min la subscribe lo tan pawh subscribe theih reng ka ni e. Keima tawn ngei. Kum 2008 kum tir atang khan hmun tha chu khawbel kawng kan lai ve a. Chuta hman tur air compressor tiau Zokhawthar atangin kan han lei a. Ka motor pawh Mahindra pickup thar thla hnih bak ka la kawl lo a ni a. Chuan driver la mai ang, ka indaih lo em mai tiin driver lak thar nen chuan kan han kal ta a. Ka driver hi hmun tha tlang dunga mi tho a ni a. Zingah Aizawl atangin chhuakin Tiau ami chu kan han lei a. Champhai atangin tlai chaw ei khamah kan lo kir leh ta vang vang a, khawl leh a kich vel zawng zawng kha rit tak a ni. Hrui zenin tha takin kan tawn a, kawng laka buai loh nan kan ti a. Kan lo kal zel a, kawl kulh daiah ka driver lak thar chu nang khalh ve tawh rawh le ka ti a. Kein sava leh kawng laka sihal i lo vel kah tur awm takin ka ti a, ka silai chu a mut hun sa in kau lo in ka dah a. Chutih lai chuan kawng chhak kawrah hian kan tla tep a. Ngati nge? ka ti a. I silai ka lo en a, a ti a. Tichuan an tlan leh a, kawng kual apiangah chuan a clutch a rap tlum vek zel mai a, kualah chuan a chak so a ni ber e. Chau chung chung chuan khalh zel tlak ka ngaih si lo avang chuan ka khalh leh ta a. Tluang takin keifang chu zan dar 12 leh min 15 kan thleng a, thingpui in tur a lo awm tawh si lo va, Aizawla ka chhungte ka han bia a, rul chawm lamah kan kal tur thu ka hrilh a. Kan han kal chu rual lung kan pelh chho atang khan kawng kha enkawl tawh lo a ni tih hi a hriat khawp mai a. An kalvat leh balcony te kha a lo mawih tawh khawp a. Zip pawn diesel pawh barrel thum aia tam an lo phur ngam tawh lo a lo ni a, keini pickup khawl phur leh nghal kan rap auh tuar tuar mai a. Balcony kan pel chiah mual kan han tlan lut a, tui hi a rawn khawh thla sung sung a, chawl lawk teh ang kan ti a, kan han chawl a, a boruakah hian nuam kan ti lo dun em em a, kei pawhin mei kan tan chiah chu thil thang nghur mai rim ka hria a. Chhan pawh hriat loh hian ka hmul thi hi a rawn ding sur sur mai a, mak ka tiin thil rim chhia tih loh chu engmah hriat kan nei si lo. An thim em em khawp a, mei kan zuk chung chuan motor light pawh kan off lo. Mei zuk kan paih, kan han kal leh chu kan chawlhna kawr ti mai ang, ta tang chuan chho zal nuam deuhin mual kan han dak chhuak a. Tah hian electric ban hi kawng sirah pahnih a lo inphun a, zawl kan tlan tur chiah mai chu ka motor hnung lam hi a inpaih he lawih a, ka nau chuan ka pu nge a rawn ti a, ka ke hnung chu kham lamah a tla a, special a kal ka nih avang chuan theih tawpin a ke hma lam pawh chhuah tir tumin ka bei ngial a, fit 14 vel chu tla si loin kawng sirah chuan kan inhrut phei a, mahse hnung lam chuan min uai liam ta tho mai a ni. Hetah hian a nia mak ka tih chu, ka hriat dan chuan kan khawl phurh kha a tawnna hruia chat anga motor body ah a insawn dawr ni hian ka hria a. Mahse a chat miah lo a, motor kha vawi thum kan lum a, a khaikhup kha khawl kha a intawn nghet si a, a vawrh let leh zo ta lo a, ni lo se chuan han let leh chiah se chhar tlak kan awm lo khawp ang. Hrui chat si lo kawng sirah lung to lawt a awm ang a, A ke hnungin a rap anga a paih thla a niang kan han ti a, kopang lamah chutiang ang tur engmah a awm si lo. Tichuan le kan han lum kha ka lu kan dawm a, ka la thi lo e. Pickup chhungah ka inbeng thla zak zak a, kan vanneihna chu changel hmun a lo ni hlauh a, kan lum ri suah suah mai a. A tawpah lu lei vit zawngin kan ding ta a, steering ah ka ke a la tang zui. Motor a ding fel chu ka nau hnenah fimkhur hle ang che, motor hi lum leh awlsamin nge a awm pawh kan hre si lo, ka ti a. A darthlang kan chhu keh a, nang chhuak hmasa la, motor hi lo pawt bet tlat ang che, ka rawn chhuah ve hma zawng, ka ti a, kan chhuak chho ta a. Chuan le, kawngpui kan han thleng chho chu le, Nula tlangval thawm hi a na khawp a, kawng chhakah thlamah mi an awm niin ka hria a, ka nau hnenah chuan chung ho chu ko rawh puih kan ngai ti la ka ti a, an ngaithla chu ka pu koh chi lo an nih chu a ti a. Tichuan ka nau chuan an khua zuk phone a, an khuain kan chetsualna hnaih ber a mite phone lehin kein an lo kal a. Kan chetsualna hmunah hian kum tam liam hma khan electric hrui kul thutin mi pahnih a lo man hlum tawh a, chumi huai awmna kawn an lo ti a. Min puitu turte lo thlen hma zawngin thawm mak tak takin chhak thlangah an ri reng a, koh chi si loh hun a va rei duh em? Mi tam tak chuan ramhuaiin a nam thla che a niang an ti a. Kawng ngil tlan laia motor ke hnung tlak he lawih theihna tur a awm lo reng reng. Heng lai hmunah hian a nia kan Pro Pastor pawh kha ni thum leh zan thum vel a han bo kha tawih tlangah ngei hian. Ka nu leh ka pa hmuh. Kan khawchhak kilometer nga vela hlaah chuan kham sen lung intiang chhawr dawh zui hi kilometer hnih zeta thui hian a inkhawh zui mai a. Chu kam chawr dawh lei atanga ban phak tawk velah chuan puk pakhat kham sen puk an tih chu a awm a. A thuk zawng hi a hriat mai theih lo a. A chhungah hian mihring ruhro a awm nuaih bawk a. Heng ruhro te hi puan a tuamin uluk taka dah that a ni. Kei pawh he puk chhungah hian fit sawmli zet a thui chu ka lut ve tawh a, mihring ruhro han bawh rik phei rawp rawp chu a nuam fahran lo. Kum sangkhat zakua sawmriat pakua khan hemi hnuai hi lo ah an lo nei hlawm a, keini chhung pawhin kham hnuaiah chuan lo kan nei ve a. Tihian ka pan min hrilh a, buh lu chu a ni a, kan lo hi ṭin hnih hmun a ni a, buh pawh a ṭha khawp mai. I nu nen chauh thawktu kan ni si a, i nu rai hram lam tawh nen chuan ṭul a nawt avangin mi ai hma kan riak a, zan khat chu kan mu hma khawp mai a, zan rei pawh a la ni lo, kan chhak tlang aṭang chuan a rawn kuk raih mai a, i nu chuan riak ve dang awmah ngaiin a lo chhawn ve mai a. Rei lo teah chuan kan thlam bul maiah chuan a rawn kuk ta piap mai a, i nu mak tih leh hlau chuan min rawn kuah chawt mai a, kei pawh mak ka tiin ka phu zawk nghe nghe a. Rei lo teah chuan buh leh hnim te chu a rawn ri phei sun sun mai a, sapui a nih ngei hi ka ti rilru a, hreipui chu pawt hnaiin ka hum ran mai a, i nu lah chu hlauh vangin a khur dar dar bawk a. Thawk leh khatah thlam bang chu a rawn vawm ta thawt thawt mai a, lei thil te chu thlam bang awngah chuan an rawn lut thawt thawt a, a chang chuan thlam ban te chu a sawi lawp lawp mai bawk a, kan che ngam tawh lo. Rei vak lo hnuah chuan thlam leihlawn chu a rawn zawh chho a, thlam chu a nghing lawih lawih mai a, thla eng vak lo hnuaiah chuan bang awng atang chuan a lang ruai ruai a, sapui a ni aw zawng lo mai. Ka hmuh dan chuan mihring lian tak kawr fual lukhum nei ha a lu thleng khuh vek ni mai hian ka hmu a, thlam kai ṭenah chuan a thu ta reng mai a. Dik tak chuan i nu ka ngaihtuah chu thuhran ni se ka va en ngam lo a ni. Rei ve fe darkar khat zet awm a thut hnu chuan thlam bang chu a rawn keu awng a, mit lian zet mai pahnih hian min rawn en kuau mai a, i nu chu a ṭe thawt nghe nghe a. Kei pawh zep loh ah chuan ka khur chhe lo chauh a ni e. Lei min chhuiah khum vak a, a chhuk ve ta a. Thaw a van pik tak em. Kan la che chhuak ngam lawk lo a. Rei vak lo hnuah chuan i nu chuan haw mai ang a tih sek avang leh kei pawhin nuam ka tih vak bik loh avangin kan hawng ta a. Kawng a thui kher mai. In kan thleng a, kan tawn te kan han sawi a. I pu te chuan, Heti fako a ti thlabartu che u chu eng nge ni reng reng i han en teh ang, tiin khawvar rualin an thawk chhuak a. An rawn hawn thlak leh hnu chuan eng hnu hma mah an hmuh loh thu leh thlam chhungah pawh lei thil tla awm engmah a awm loh thu an sawi a. Mahse, thlam bang atanga min bihna awng erawh chu a la awm a ni awm e, mak an ti ve hle a. Heta tang hian i nu hi a dam lo ta nghal a. Hemi kum hi khawtlang khai chhuah ngai khawpin kan awm phah ta a, a mak khawp mai. I nu phei chuan tun thleng pawn sawi chhuah ringawt pawh hi a la duh hauh lo a nia, tiin min hrilh a. Ka pa tawn sangkhat zakua sawmsarih panga kum kha ni ta in ka hria, kei pawh ka la naupang hle a, ka pa chuan rei ekah ka pi tlawhin min zinpui a. Kan zin hlan chuan kan kawmchhak pa Pu Lala chu an thing zai tur hlanna a inher a, Aizawl Civil damdawi inah an dah a. Rei ek atanga kan zin kan hawn hnu lawk chuan ka pa chuan tlai chaw ei kham thim hlimah ka pu te tlawh lawk turin in atang chuan a chhuak a. Hetih lai hian Pu Lala chu damdawi inah a la awm a. Pu Lala te in hi kawngpui kama awm a ni a, kan in chu Pu Lala te kawmthlangah awm a ni thung. Thimhlim up ka pa chhuak chuan kawngpui a chhuak tep tawh a, Pu Lala te in bul a thleng chho chiah a, ka pa sawi danin. Khatia Lala te in bul ka thleng chho chiah tih chuan Lala chu an nu sawl tial batin an kawngka atang chuan a lo chhuak ve chiah a, ka rilru te te in Lala chu damdawiin atangin a lo chhuak tawh a ni maw? Engtik laiin nge maw a lo chhuah le? ka ti a. Tichuan, Lala kha i lo chhuak ta a ni maw? tiin kan au a, mahse min chhang hauh lo va. Ka hma lam hlam thum vel lekah hian a kal a, kan auh pawh chuan min chhang chuang lo va. Mak chu ka ti ang reng viau mai a, a hnungah chuan ka zui phei ve ta a. Mahse thui pawh ka zui hma chuan vawi leh khatah boruakah a kham phei zawngin kawng chen vela sangah hian a thlawk ta zut zut mai a, a mak ka ti kher mai a, amah lah chu a dum vek bawk a. Ka mit vai emaw ka ti a, ka mit kan nuai a, kan en leh pawh chuan a ngai thovin a la awm mai a, hmuh chian tumin ka light ken chuan kan chhun a, mahse ka light chu a en loh em avang chuan a lang fiah chuang lo va. Tichuan hmuh chian tum chuan ka um ta a, mahse ka um chak leh a thlawk chak a, ka kal muan leh a thlawk muang ve zel a. Fiah ngei ka duh avang chuan ka um zui zel a, thui vak lo ka zui tih chuan kawng chhak lama saihlum sawhna khurah chuan a thlawk lut ta zuah zuah mai a. Helai hlum sawhna khur hi saihlum kan sawh thinna a ni a, patling thut pil theihna tawk vela thuk leh zau hi a ni a. Chutia hlum sawhna khura a lut ta chu ka en zui zel a, ka light eng lo zet chuan hlum sawhna khur chu kan chhun vel a, mahse engmah ka hmu zui chuang lo va. Ka ngaih a tha lo hle mai a, Lala dam lo hi damin a lo chhuak dawn lo a ni ngei ang ka ti rilru neuh neuh a. Chuta tanga ni hnih lekah chuan Pu Lala chu a boral ta nghe nghe a ni. Hetia Pu Lala a boral hian inriak thenkhat te chu a tih theih ta a. Inriak zinga mi Val Upa Pu Chhunga sawi danin, Pu Lal chhungte khawhar riahpui chu inriak kan thahnem avangin kan mu khat dul mai a. Kei chu Val Upa te ka ni bawk a, tleirawl zawk ten mutna an phah zawh hnuah ka phah ve chauh thin a. Hmun tha lai chu ka chang ngai lo va, kawngkapui bulah kal kawngkapui lut leh chhuak te pal harh ngei ngeina turah mutna ka phah ve thin a. Kan riah zan thumnaah chuan zanlai dar khat vel a niang. Midang chuan muhil vek tawh a, kei pawh ka muhil dawn siar siar tawh tihah chuan kawngka pui chu a rawn hawng hawk mai a. Pu Lala ngei mai chu a dum vek a inthuamin a lo lut ta mai a, ka hmai bul setah chuan rawn kunin chiang em em chuan min en ta kul mai a. Ka hlau ang reng khawp mai a, ka mit pawh meng zau ngam lovin ka arpui mit men a. Rei fe chutianga min en hnu chuan an nu mutna lam chu a pan phei ta a. An nu muhil chu rei fe a thlek leh ta vung vung mai a. A lo kir leh hun chu ka huphurh kher mai a. Huphurh ang ngei chuan ka lam pan chuan a lo phei leh ta ngei mai reng a. Arpui mitmen chuan ka lo en reng a, ka bul a lo thlen chuan rei fe min thlek leh vung vung a. Chutah le, a kut vur ang mai a vawt thlur mai chuan min rawn pawmin pawna min pawm chhuah chu a tum ta mai a, ka hlau kher mai. Ka theih tawp chuan ka tang ve a, che chhuah loh hram hram ka tum a. Mahse, amah a lianin a chak si a, min pawm chhuak thei ta mai dawnin ka hre ta a. Ka mang ang lutuk chu ka che chhuak ta tuar mai a. Ka che thawmah chuan midangte chu an lo harh nghal vek mai a, an mut hmunah chuan an lo thu chhuak hlawl hlawl hlawm a. Khatia ka che thawt ve leh khan pawnah a chhuak nghal a, midang chuan an hmu hman lo a ni. Engti zia nge? tiin min han zawt hlawm a, mahse engmah a ni lo, ka mangchhia mai mai a nih kha, ka ti tlat a, mahse ka hmel atangin eng emaw chu awmin an hre chek a niang chu, tuman mut zai pawh an rel ta chuang lo va, kan ti ti tlaivar ta mai mai a. A tuk zingah chuan chhuan lam siamin ka inpu chhuak ta ringawt mai a. Riah leh kha ka ngam tawh hlawl lo a ni, tiin a sawi. He thil hi tak tak a nih vangin Pu Lala chhung hnai vai te he group ah hian kan awm a nih pawhin huat thu ah min laksak loh hram ka ngen nghal e. Ka u tawn. Ka u hi a naupan lai chuan naupang huaisen tak hlauh engmah nei lo a ni a, mahse a tleirawl chhuah atang hian a dawi em em a, a chhan ka zawt thin a, a sawi duh ngai lo. Mahse, zan khat chu ti hian min hrilh ta a. Ka naupan lai kum riat vel ka nih hian kan thian ho kan inhnial a, kan inhuai siak a. Sakei ka ngam ti te khan kan insawi huai thin a. Keipek chuan ramhuai ka ngam ka ti ngawt a, ka cho ta a. Lalramhuai ka cho che, ka hlau lo che ka ti a, ka thiante chuan an cho ve ngam lo. Chumi zan chuan ka pi te inah ka riak a, zan lai vel aniang ka harh ta a, ka mutna chungah chuan a taksa lam var a lu lam dum vek chu fiah lo ruaiin ka hmu ta a, ka hmu sual emaw tiin ka en chiang a, a vir kual ta a, a hmel chu ka hmu ta, rapthlak tak a ni. Zia mumal pawh a nei lo, ka inlukhup nghal a, ka khur tlei var zak. Zing khaw var veleh ka pi ka hrilh a, I va a ve, a la bo daih mai tur che asin, cho tawh reng reng suh, tiin min hrilh a, tiin min hrilh a. Chumi zanah chuan kei pawh ka hlau khawp mai. Hemi hnu hian eng eng emaw ka tawng chho ve ta zeuh zeuh mai a, nakinah remchang dangah kan la sawi leh dawn nia. Kan thenawm pa Bai KC pa Khawlhring. Vawi khat chu ka pa nen buh sengin ram kan riak a. Ni tlak dawn hnaih chuan ka pa chuan len deng turin min kalsan a. Kei chuan fasuarah buh ka la thli fai a, zanriah chaw tur ka chhum hmin meuh chuan khua a thim fel hneh hle tawh a. Chutah chawbel ka suan thla chiah tih chuan kan lo ral lehlamah chuan thawm mak tak ka hre ta thut mai a. Patling a ni tih phat rual loh mang ka ang taka au ṭe ruai ruai mai chu ka hre ta a. Ka rin dan chuan a ram vak sapuiin a seh a nih ka ring ber a. Ka pa lui ka la lo la haw bawk si lo nen ka buai rilru ta viau mai a. Thawm chu a reh a, mahse a rei lo. Patling aw mang ang tih hriat ngawih ngawih hian min pui hram teh u a rawn ti leh ta chiam mai a. Chuta tang chuan hlauhna chuan min ṭham ṭan ta a. A au ṭe ruai ruai reng mai a, ka pa chu ka lo nghak deuh a, torchlight a keng daih bawk si a. Mahse, a rei tak em avang chuan meichher ka siam sawk sawk a, min tanpui ru ti na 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 chu tiin meichher chu ka chhi a, ka kal chu a ni ta nghal mai a. Mahse, vau kan lut chiah chu a thawm chu a reh hmak a, mahse kir leh ka tum chuang lo. Pachang sapel tawh sual tawk palh a ni tlat a ka hriat avangin a ṭe chiamna hmun awm vel ka ngaihzawn vel chu ka thleng phei a, zan thil a ni bawk nen darkar khat dawn thaw ka zawn hnu chuan beidawngin ka chhohsawn ta a. Thlam chu ka pa nen chuan kan thleng rual a, sangha pawh tlem te chauh a rawn man a. Kei chuan ka thil hriat leh tih tak te chu ka sawi nghal bawrh bawrh a, Ka pa chuan a tir chuan mak ti hmel takin min en ho mai a, mahse engmah a nih loh thu a sawi leh a. A tuk tuk thuan kan kil laiin ka pa chuan ti hian a sawi ta a. Khulai ramah khuan hman kumah thenawm pa hi thing zar tliakin a delh hlum hlauh mai a, a hrang thin niin an sawi a. Tumah an kal tha ngam meuh lo asin. Mi tih thaih hi a hmang riau mai a. a ti ta mai a, mak ka tiin ka hmul thi te chu an ding thar leh vel a, thenawmpa thih thu chu ka hre ve tho a, mahse chulai ram a ni tih ka hre lo chu ka lawm hnuhnawh hle a ni. Motor tlan hel kum 23 vel a thleng kha a ni a, ka unaupa min hrilh a ni a, motor 407 thar tha tak mai ka khalh a, dawr bungraw tlem kan phur a, Kan tlanna chu metal hlim hlawt a nih avangin a nuam hle mai a, kan lo kai ve deuh bawk nen kan tlan chak mah mah a niang. Kawngkawi a mihring ni awm tak ka hmuh thut chuan motor brake chu ka rap nghal a, mahse awmzia awm lo, a tawlh puat a, ka hma zawna mihring a per lawp mai a, ka motor a din rual chuan engmah pawh ngaihtuah lovin ka chhuk nghal a. Ka mit sulh. Ka misit chu engtin nge a awm tih hriat tumin motor engah chuan kan zawng vel a, ka hmu hauh lo mai a. Mak ka ti hle mai a, ka handyman pawh chu lo chhuk ve nghalin a hawi nasa mai a. U Tlan, a va mak em em, i su chiang a, he lamah hian a per nawlh alawm, hmeichhia niin ka hria, a ti nang nang a. Nia, a mak hle mai, kawng bul hnim kar te kha han en vel teh, ka ti a. Ka sawi zo chiah chu ka harh thut a, kan awmna hi Ramhrang kawn an tih lai a ni tih ka hre chhuak thut a, Pianga lo lut rawh tih leh motor a luh ka rual a, ka tlan nghal a, thui lo te kan tlan tih chuan ka side glass atang chuan hmuh ka nei tlat mai. Ka motor hnung lam light engah chuan mi pakhat hian min lo um tang tang mai a. Ka ding ngam lo, Diana hnekin ka tlan chak tawlh tawlh a, ka tlan chak viauin ka hria. Side glass kan en zawk a, chu thil chuan a hma aiin min lo hnaih tawh zawk a. Kan motor zat ve velah chuan motor bang dawmin a lo kal ve zel mai a, mihring a ni hauh lo tih ka hre mai a. A theih anga chak chuan ka tlan zel a, ka nau chu ka va melh zawk a, hma lam chu a lo en uluk hle mai a. Kan en ve chuan ka hnunga tlan kha kan hma lam motor hma lawkah chuan lo tlan reng tawh a, hmeichhe naupang ni maiin ka hria. Rei lo teah chuan kan motor chu a tlan hel ta a, hma lamah a lo lang zawk a, hnung lamah a tlan lai hi side glass ah a lang zawk thin a. Hemi tuma kan tlan chak zawng hi darkar khata kilometer 70 zet niin ka hria. Mizoram kawngah hetiang hian ka la tlan ngai lo. Kilometer hnih thum awm velah chuan kan motor ke chuan tuar loin kawng kualah chuan a ri ta pawp mai a, brake rain awmzia a nei lo a, kawng sir khuar laiah chuan min hrut ding ta a, kan hnung lawkah chuan motor brake ri hrawih thawm kan hre nghal a. Taxi pakhat atanga driver rawn chhuak hlauh hmel zet chuan, Thiante u, lo chuang ve mai rawh u, keimah chuan ka kal ngam tawh lo, Ka hnung lamah sawn hmeichhe naupang hian chak zetin min um a, a chang leh ka hma a tlan bawk a, ka hlau tak zet a ni, a ti khur dar dar a. Ni e, hei kan motor a chhia a, kan lo chuang ve mai ange, ka ti a. Kan motor ke thlak pawh tum lo chuan taxi ah kan chuang nghal a, kan motor pawh buaipui lovin kan tlan liam ta nghal a. A tukah kan motor chu kan zuk siam a, kawr kuar kha lo awm lo se zawng a hnuai kham awih bung vut mai chu kan chan tur a lo ni reng mai. Fit chan ve lek tawlh leh ni la chuan kan ruang pawh zawn fe a ngai nghial ang tih tur a ni. Tun thleng hian helai hmun hi sawi a la awm a, hman kum deuh mai pawh khan kawng sira putar lo thu kun reng chu a chau a nih ringin motor a kaih luh mai an han tum a, a lo tang deuh tun a. An han en chiang a, chu putar ni awm tak chuan hmel hmai hnar ka beng engmah lo nei hauh lo mai a. A kaih luh tumtu hi ka thianpa ni a, dawt a sawi hauh lo ang tih ka hre bawk, tiin a sawi. Sakei phur, Kum 1994 a ni a, kan u pakhat chuan sakei sum sarih zet a phur a. Heti hian a sawi, Uantawn hi kum li zet ka khalh ve tawh a, hlauhawm engmah hi ka la tawk ve ngai lem lo a, tlai khat chu ka balu phurh chu a dahna turah ka thlen fel tawh a. Kawng lakah motor chian lo a chin avangin passenger tur ka zawng vel a, mahse ka hmu mai lo. Keimah chuan kan veng lam pan chuan ka hawng ta a, kawng a mam lem lo avangin muangchangin ka tlan a. Sihpui ruam ka thlen chuan ka motor hnung chu a insawi deuh lawp a, lung eng emaw ka chil lih ringin engah mah ka ngai lem lo a. Rei lo teah chuan hnung lam enna darthlalang keh karah chuan a rawn thaw lum ta huam huam mai a, kan hawi let zawk a. Sakei lian zet mai hian min lo en kul mai a. A kut chuan min rawn ban du du a, hnung lam leh hma lam inrina ah hian rod kan char be avangin min rawn ban pha lo deuh a, a kut a leng kim lo a, ka phu nasa kher mai. Nakin lamah chuan kawngka lam chu a rawn bitum leh ta a, a bracket inkarah chuan a lo a rawlh chhuak a, a nghawng rawn ti fanin min seh tumin an ang vak a, ka kawr ban chu a hap thler hlawk mai a, ka khur chhe teuh khawp mai. Ka din chuan a tha dawn lo tawp mai ti rilru in chu kawng zim leh bibauh tak maiah chuan ka motor chu a chak thei ang berin ka khalh ta a. Kawng chhuk deuh a ni bawk a, a chak thla duh khawp mai. Kawng kawi zawh ngil tep chang ka ngah khawp mai. A thingin a sawhna bawk a niang, kilometer hnih vel kan inphurh hnu chuan a chhuk ve ta a. Kum li zet uan tawn hi ka lo khalh tawh a, khatiang khan a tlan chak thei ang tih ka lo ngaihtuah phak lo tiin min hrilh.